Vawiin chu ka lo vlog lo ang ka ti tak na mahse tlem ka rawn ti dawn. Hei kan leng chho leh a nutei te in a nutei in tiramisu lo siam leh a order a la leh a. Hnai deuh ah ka la lo mai ang a duh lo sia lan ti hian a ni mai cake chi in a ti zawk a. Heta hi pakhat hi a harh em em a hei inbual zawh hlim pawn kan thlan leh nghal char char mai a ni hei pui hi tiraw lepui. Chuan hei a nute tluang tluang hi nau lo awm tu. A fapa ka awm a ka chau der. A chau der. Chuan a u hi bawi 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 lo hawi teh enge ei kha cake i ei mi khamaw lo hawi teh lo hawi teh chiang deuhin tunge pheikhawk thar nei kha khamaw rawn ti lang lawk tih pheikhawk thar chu ka lo en lawk lo kal teh khamaw lo kal lawk teh hetah i pheikhawk thar kha rawn ti lang lawk teh lo kal phei la vat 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 na duhsangin pheikhawk thar a lo ti lang dawn aw tu lo lei che nge. Animal in pheikhawk thar lo lei a hei in ti thei lutuk a lutuk sawi rawh sawi rawh le hawi lo hawi la lo hawi la aw sawi tur a ngah lutuk a ni aw aw sawi tur a ngah lutuk ringawt aw. Hian a nute hian tiang school a kal a ti hian school ah ama pocket money tur te a in tum a ti hian a siam thin a ihh lady fingers ang kha a siam tel lo a cake te a awlsam a leh midang tena a to lo deuh an lei nan te a tia a siam tlawm thin a ti hian a siam zawh leh kha zir leh dawn a ni. In duh ve chuan lo sawi ve ang u. Caleb a harh bawk sia hei kan la mu lo va kan leng chho leh a apa thian papuia te dawrah hei dawr thar an siam a hei te hi nei tupa ania a nuam dawn si eng nge tih theih te kha han sawi teh le. Bye Xerox te kan ti thei a chuan thlalak print te passport te chuan laminate te pawh kan ti thei. A location sawi rawh lem. A location hi hei Mali Electrical opposite chiah hi a ni e, LD store bul a ni. Amah hei a tha dawn lutuk a vawn te a vawn lo enge uma en Oriflame ZM perfume te roll on cream body spray tih te chuan hetah hian stationery lampang an ti leh bawk a hei. An rem a, an luah tan a, hetah hian hair band tih te naupang lawm vel a nia hei. Hei Caleb a pawn nuam a ti lutuk ngawi vak mai. Hei hi an hawng thar a mau bawk a awm tan chuan a rem lutuk hmun hla vel pan a ngai lo hrim hrim. E aw coffee in tur a awm bawk a ni. A hmun hi a rem a kawtah scooty tih vel two wheeler pawh park zawk zawk thei bawk a an dawr hi an ti fel fai bawk a hmuhnawm tawp hmeichhe tan phei chuan kal ngei ngei chi hei an ti to lo hle a ni hetah hian naupang thil hi kan ti lang chiang leh enge hei box te heta notebook tih te chuan colour vel te chuan hei a tam mai eraser pen tih te slime thlengin an nei a hetah hian file vel te a awm bawk a hei a tam lutuk in lo dawr ve theuh dawn a hetah ka la palo hawi tel e hei umm hei. A hmun hi nuam a a remchang bawk hetah mau buk kawn thlen hma ah a nih chu kan dawr bul chiah ah a nih chu thil mawi te a awm a hei muhil der tawh a zain tan chuan kha zawng kha a ni mai a ka rawn vlog lo ang ka ti tak zet a ka rawn ti leh a mahse ka video te min lo like a min lo subscribe a min lo view leh zel turin ka sawm a che u in vaiin muttui vek ule.